Zunzam bung 13 na. U Famkima lo thu lut chu ka lo en ran a, engmah sawi zui tawh loin motor a ti nung a. Enge kan tih ber dawn tia ka zawh chuan Krista thil a leisak kan lam lawk dawn nia a ti a, ka zawt zui ta bik lo. Lungawi loh nai nei em a tih leh chuan ka nui ringawt a, Nei hran lo e ka ti ve mai a. Zep loah chuan hetiang hian inhmu fo lo sila chu ka duh ve tho a, chu erawh chu ka sawi ve theih pawh niin ka hre lo. An fapa'n enkawlna thilah phei chuan inrawlh loh ka duh a, a hnawksak lo thei ang ber awm pawh ka duh a, zanin erawh ka zui ve tak pawh a niang chu. Rosie te in kawta kan din hnu chuan a phone a rei vak loah Rosie chu lo lang a. Mut kawr pan te nen a lo chhuak chu motor atang chuan ka lo en ve reng a, U Famkima mut chhuak chu nui sang chung hian a lo chhawn a. Min hmu ve lo nge ni ka lam a rawn hawi lo a, motor eng in a chhun phak avangin ka hma a an inbia chu chiang takin ka hmu thei. U Famkima chu a lo hawi zawk a, ka lam pana lo kal lai chuan a hnungah Rosie chuan a lo zui a, motor atang chuan ka lo en ve reng a. Inhnuaiah chhuk ila a lo tih lai chuan a ngaihna ka hre lo kher mai. Rosie lo thleng phei ve chuan min lo en vang vang a, ka kal ve chu a lawm vak lo tih a hmelah chuan ka hmu thiam bawk. Hetain ka lo nghak zawk ang che ka ti ta ngawt a, min hnial lem lo aniang a. A kal nghal nul nul a, Rosie rawn leh hawi zauh chu rilru bet lo tak chuan ka en reng a. An ka liam hnu chuan thawk ka la deuh huai a, ka kal ve chu ka inchhir leh nghal ringawt tawh a ni. An rei khawp mai a, sana ka bih deuh sek a, ka thu hle hle thei tawh meuh lo. Motor atang chuan chhukin pawnah chuan ka ding reng a, ka chhungte pawh hrilh lo a veng danga ka kal daih chu a zia lo lam deuh a ni. U Mawi message ka thawn a, thil awmzia ka va hrilh zung zung a. Lo haw har suh, ka nu mu tawh a, pindanah i awm thu ka hrilh ringawt a nia a ti ta hlauh a. An kal atangin darkar chanve lai liam tawh a, ka dawh thei ta meuh lo chu a ni. An chhuk thlakna step bulah chuan dingin inhnuai pindan tukverh eng chu ka zuk en vang vang a. Eng nge maw chu chen chen an tih chu le? Ka ngai tha tawh lo a, U Famkima pawh ka hu rum rum a, ka nghak tih a hre ve reng sia. Thawm dim takin ka pen thla a, inhnuai kawt zawl zau vak lo ka thlen chuan inchhung lama tawng ri bal bal chu ka hre pha tawh a. Kawngka bulah chuan dingin an inbe thawm chu ka ngaithla ta chu nia. Tlawm ka inti, ka chet dan chu at thlak tak zet a ni tih ka hai lo. Ka thil tih mek chu ka duh loh dan em em thin a ni a mahse, ka ti miau mai bawk si. Bawia tal hi ka enkawl ang, a bak chu i duh dan danin awm mah la pawi lo. Min enkawl tir rawh tia Rosie insut faih faih ri ka hre zui a. I enkawl thei lo ang, amah avangin alawm nupui neih ka tum. U Famkima'n a lo tih chuan ka beisei loh deuh thil an sawi a. An thil sawi laiah chuan ka tel ve tlatin ka hria. Nu hrawn a hrawn ka phal lo asin, keima'n ka lo tulpui zawk ang. Rosie-in a tih leh laiin U Famkima thaw hak ri chu ka hre zui a. Min run luih nana nupui neih tum i ni tiraw? Mimi hi duh tak tak vanga neih tum i ni chiah em? Min run luih nan ti nih chuan a ngai miah lo a nia. Bawihpuia kan ti hrehawm mai mai zawk ang, Rosie-in a tih leh lai chuan ka thauah min man deuh tlat hian ka hria. Ka lungphu chu a ri tlak tlak mai a, U Famkima chhan lehna ka ngai chang ran bawk a. Inrunluihna thil ah engtin nge mawi ngaih theih zawk chu le? U Famkima chuan tham lo tak mai hian a ti a. Regina-i chungchang pawh kha Lucy-in min hrilh tawh a, min runluih nan i ti tih ka hria lawm. Rosie pawh chu tawng zawi sawt viau a, ka thil hriat duh em em kha an sawi dawn tanin ka hria. Chutih lai chuan pen thawm ka hria a, kal mai ka tum laiin pen thawm chu a tawp leh rih a. Regina-i chungchang kha chu ka tihsual a ni. Mimi nen kan inkar nen hian a inang lo a nia, a ti leh hmak a. Lucy-in min hrilh tawh, Rosie-in a lo ti ve thung a. Lucy-in engmah a hre lo, Bawia chu ngaihtuah suh, ka enkawl thei ka tih kha. U Famkiman a ti leh a, an thil sawi chu hriat zel pawh ka chak tawh lo. Ka hriat chin pawh chuan ka rilru ti na a, inthiar fihlim tur ka ni tawh zawkin ka hria. Kan pahnih hian kan tha leh thei mai lo em ni, kan insiam tha tawn anga. Bawihpui avang tal pawhin tum lei la, ka nu rilru chu kan hmin leh thei mai ang tia Rosie chu a chhahna ka hre duh. Hmanhmawh takin kailawn lam chu ka pan a, ka thin tawt teuh mai chu tih kian tumin Thawk ka la ham ham a, motor bul ka thlen rual a pen thawm ka hriat avang chuan ka thu ngil nghal thuai a. Reilo te a U Famkima pawh chu lo lang ve nghal thuai a. Parcel lianpui pawm chunga lo kal chuan hnungah Rosie chuan a lo zui a. A lan dan atang chuan a tap zo chiah tih chu hai thei a ni lo a. Min en hauh loin Rosie chuan min kal pel a, motor hnunga U Famkima thil dah lut chu va pui nge ni? An phun deuh sar sar thawm chu ka hria a. Ngaihsak miah loh ka tum pawhin a tih hleih thei lo. Ka leh hawi rualin U Famkima lo kal ka hmu zui a, driver side kawngkhar lo hawngin a lo thu lut a. Tipa lutuk duaiin ka rei ta deuh lo mawle a ti a, chhang loin ka ngawi reng thung. Kan tlan chhuah leh hnu chuan min lo melh zauh zauh reng a, tukverh lam hawiin kei ka thu a. Min lo biak pawhin a rul tawk lekin ka chhang a, ka taksa te chu a zawi zo vek ni ta ber hian ka hria. Ka ngaihtuahna lah a mang vek a, ka hah em em bawk a, ka ta chhuak deuh hlur mai bawk. Mimi, lungawi loh nai nei em a tih chuan lu ka thing a, ka ngaihtuahnaah chuan thil pakhat chiah a awm a, kei hi inngaihtuah nawn leh ka ngai a ni. Hei hi U Famkima ka ngaihtuah changa ka duhthusam ang kha a ni lo. Ka duh em em thin mipa kha ka nei ta ngei a. A nupui atan hial pawh min duh tih chu ka hre teh meuh mai a, ka beisei phak bakin a nunah ka intat lut a. A chhungkaw tana mi hlu tak pawh ka ni ve maithei. Mahse kan awm dan te, kan pahnih inkar te, eng thil mah hi ka lo suangtuah dan nen khan a inang lo. A inang lo satliah mai pawh ni loin a inpersan tak zet a ni. Kan kawt kan thlen chuan ka chhuk nghal thuai a, min lo koh zui vang chuan ka ding leh rih a. Naktukah chuan ka lo hruai ang che a ti a, kan inbe dawn nia tih zawng sawiin ka kalsan a. Chutih laia sitting room atanga ka u lo chhuak chuan phawk zet hian min lo en a, engati nge a zawhna nei tih hriat tak hian a lo ti a. An mu vek tawh ami ka ti ringawt a, aw ka pa pawh mu deuh chiah i rei lutuk a, ka mutsan che chuan i thawm an harh ka hlau ka lo nghak hram hram che alawm a ti a, u u famki mai ka then mai dawn emaw ni le ka tih chuan mak ka tih hmel leh zual a. Engati nge a ti nghal thuai a, Ka hre lo, ka rilru buai lutuk a, mutna ka hrilh ang che. Inchung lam panin kan inzui chho a, bathroom ah lut tlangin ka inphih fai zui mawlh mawlh a. Darthlalang a ka hmel lo lang chu enin rei deuh chu ka ding a, ka rilru la insual buai nasa khawp mai. I va rei ve a rawn tih takah chuan ka chhuak zui thuai a, engei buaina chu nia, a bulah chuan muin ka kuah nghal chung a. Ngaihthat hmel loh taka min lo thlek lai chuan U Famkima nen hian kan inkawp rem tak tak dawn loin ka hria ka ti a. Engvangin maw? a tih chuan ka awmdan hi U Mawipui tan chuan hriatthiam a har ve ngawt ang. U Famkima ka at chilh thin zia kha hre miau a. A nupui hlui hmu turin kan kal a, a nupui hlui chuan a la duh lutuk tih te ka hria a. A fapa vanga inchhuihzawm leh pawh duh a, an chhungkaw inzawm theih lohna ka ni ta berin ka hria ka tih chuan inbeng khalh meuh hian min thlek a. Engatinge chutiangah tei kal duh a, a zia lo em mai a. Famkima chuan a nupui chu a la duh ve reng reng em, i bulah tawngkam te nei em a ti nghal mawlh mawlh a. Ani chuan engmah sawi lo mahse ka hrethiam lo. A buar chuar teh nuai lutuk a, ka sawi thiam lo ka ti a, sawifiah vak ngaihna ka hre lo reng a ni. Ka hrilh sa tawh che kha, i duh hluah hluah lutuk a, ka dang duh lo zawk che ni kha. Inlaichinna hmasa hlawhchham tawh hi chuan engteh ual a ni dawn lo pawh ka ti a, i ti lui ṭal a, ka thusawi awi duh lo man a nih kha. Ni dang chu ni se, chutia ka u in a sawi chu ka haw leh mai thei a. Mahse ka hun tawn mek hian ka u sawi kha dik zia min hrilh mek bawk si a ni. Ka then mai dawn em ni ka ti nawn leh a, ka hre nang. Amah nen sawi dun ula, kei lo sawi ve vak theih pawh ni hleinem. Thutlukna i siam tawh a, inthen leh tih te chu i bialpa nena in sawi dun tur alawm. Nangma rilru damna tur ang ang khan awm tawp mai rawh. Chu chu tha ber a lo tih chuan ngaihtuah thui viau a. Ka muhil thei lo chu ka inlet tawn chhen a, ka phone a U Famkima message awm chu ka en a, in a thlen tir a min lo thawn a ni a, engmah ka chhang let lo. Rilru fim taka inngaihtuah ka ngai, tunah erawh chuan ka fim lo takzet a ni. Pathian i tuk chu zing lamah mut ṭhin ka awm a, ka lu na ngut ngut mai a, ka inkhawm ve peih lo a. Ka nu inkhawm bang chuan min hau deuh hlak hlak a, zanah rei deuh deuh in meng a, Pathian i inkhawm thei lo khawpin meng tawh reng reng suh tih ang reng vel te a ni. U Sangzuala te ṭhian ho inkhawm bang an lo peng kawi a, an rawn rik tak hlut avangin pindanah ka chhohsan a. U Famkima te inah kal pawh chu ka chak lem lo. Message thawnin ka kal theih loh thu ka nawmsam loh chuan lamin ka va hrilh a. Chumi hnuah ka phone chu flight mode ah dahin movie ka en san a. Ka lo chhing sek aniang ka harh leh chuan ruah a lo tla seng seng a. Sana ka en chuan chawhnu her a lo ni ruai tawh a. Nilengin ka tho chhuak lo a ni ber ang chu. Dar thum bawrah ka u ka pindanah a lo lut a. In inthen ta mi a rawn ti he haw a. Kan la inbe leh lo ka tih chuan an inah chuan i kal dawn emaw ka ti a, a ti leh zat a. Ka kal ta lo mai ka ti ringawt a. Mimi te then mah la pawi lo in hlim lo dun em mai. In kum a in upat hleih bawk sia, in mi zen ang bawk si lo a. In titi pawh rual thei lo ang, inkawp rem tur chuan inkawm ngaih te i ngai ve a. I tana Pathian ruatsak che nih ka ring lo, a ti zui a. Ka chhang lem lo nain chu chu tuna ka rilru put ve mek a ni. Ka pindan banga ka thlalak tar chu ka en vang vang a, ka duh em em ka at chilh loh chauh he mipa nen hian inkawp ta ila, duhai sam nun nei turah ka lo inngai kha a ni a. Mahse mihring nun hi a mak ve ngawt mai. Suangtuahna leh a tak ram hi heti khawp hian a lo inpersan thei ni maw? Hmangaihna a luan liam ka lo tum lutuk emaw ni zawk le? Kei hi nge dik lo a U Famkima nena ka inkar zawk hi? Inkawp tura ruat kan ni reng em tih te chenin ka ngaihtuah a, ka ngaihtuahna chuan kil tin a dap kual a, rilru erawh ka la siam fel thei ta chuang lo a ni. Zanriah eikhama sitting room a ka thut laiin phone call ka dawng a, Ka beisei loh deuhin Rosie lo ni a. Mamuanai number ka dil a, naktuk ai hman chuan inhmu ila ti ti dun mai mai ang hmiang. In dawrah ka lo kal dawn nge ka dawrah i lo kal zawk ang a rawn ti zung zung a. Ka hnial lem lo a, Rosie nena ti ti dun chu tha khawpin ka ring a ni. Keimah zawk ka lo kal dawn nia tiin ka lo chhang thuai a. Thawh tan tuk chu ka thawh tlai deuh vangin ka uin min kalsan a, ka insiam lai mek chuan min lo phone a, kan dawra U Famkima awm thu min hrilh a. Ka phone ka en lah chuan U Famkima message leh call a lo awm nual a, silent ah ka lo dah daih chu niin ka inthiam lo ang reng khawp mai. Ka tho nuam em tih leh enge ka an tih te min lo zawt a, a message hnuhnung lamah chuan ka lakah lungawi loh nai nei emaw ni tih min lo zawt a, ka awmdan chu tu tan pawh ngaihthat thlak lo ve tak tur a ni. Ka be zui nghal thuai a, ka lo kal dawn chiah i hmanhmawh tawh em ka va ti nghal a. Ka lo nghak ang che a lo tih takah chuan ka insiam zung zung a, in atanga ka chhuah chuan dar kua a pel fel tawh a, a hna kal tur ka ti khawtlai viau dawn ni awm tak a ni. Taxi in ka kal a, ka thlen chuan dawhkan thlang lamah tukverh lam hawi hian coffee a lo in mek a, taxi ka hmu mai lo a tiin chhuan lam ka va siam a, a hmelah chuan lungawi lo hmel ka hmu lem lo a. Nimin lama ka rilru leh tun dinhmuna ka awm dan chuan inpersan leh viau tawh. Tih lungawi loh ka hlau em em si chu a nia, enge maw kei hi ka awmzia le? I phone i en em? A tih chuan ka bu nghat a, min zawt zui loin a ngawi vang vang a, a kha tawkin a coffee in lai chu a lem leh khalh thin a, eng thil emaw ngaihtuah ve rauh rauh hmel a pu a, kei lah chu ar khawi ngam loh ang maiin ka ṭi dek reng mai bawk. Sawi duh te i nei em? A ti a, sawi duh kha ka nei teuh a, Mahse tunah tak hi chuan an bo duak mai. Ka ang zuau ringawt a, chhuna Rosie nen kan inhmuh tum kha ka hre chhuak leh a, ka ngawi ta rih a. I banah i lo peng dawn em? ka ti teh daih a. I duang em? a lo ti let thuai a. Duh e, ka tih chuan a nui var var a. Tun kar chho chu nitin rawn tlawh che ka tum dawn nia. A ti zui a, chu chu a tha tak ang. Inkawm tam kan mamawh, kan la innel tak tak lo tih chu kan hre ve ve ang a. Chumi vanga inthen lo ngaihtuah nghal ringawt pawh chu tha lo ang. A kal dawn chuan pawn thleng ka va thlah a, ka lo haw hunah kan bazar dun dawn nia a tih chuan ka lo phur ve hle a. Pangai taka len chhuah dun sawi tur pawh kan la nei mang hauh lo. Ngaihdan thar ka nei zui a, kan inlaichinna humhim tura theihtawp chhuah tur ka ni zawk lo em ni? Beih ve hma hawt a beidawn nghal ringawt chu ka tih loh tawp tur niin ka hre ta bawk. U Famkima pawn a tum em hi maw? Theihtawp kan chhuah dun zawk a niang chu. Enge in awmzia, in va that hmel leh si ve inchhung ka luh rualin ka u chuan a lo ti a. Ka lo thlen hma khan sawi nei em ka tih chuan nei hran nang a tawng muang reng bawk sia. I then thui va hrilh tawh anih ka lo ring ve ringawt a, engtin nge i tih tak a? A, kan la awm dun tlem lutuk vang hian kan inpawh lo niin i hre ve tho em? Awm dun tam ila, inhmu zing deuh ila, kan buaina hi zia mai lo maw te ka ti deuh a, ka ti deuh duah a, ani lah chuan a hmuai a pet sawi duh lek a. A nupui hlui vangin in buai emaw ka ti a, a lo ti zauh a. Buai ka tih loh kha i hriat sual nih chu. Chu lovah amahna la duh a nih loh chuan buai phah nan ka hmang tawh dawn lo. Ka sawi lai mek chuan ni chiah e a lo ti ve thuai a. Pathlawi ni tih hre saiin i nih pui a. Khatiang thuar tham kha chu i tawn ve tur rengah ngai rawh. Bialnu hlui nena neuh neuh hi chu tlangval ngaihzawn pawn a tam a. Ani phei chu nupui leh fa nei tawh a nia. Rilru zau tak i put a ngai lawm. Let but but reng lo la tha a tih leh chuan ka thlawp khawp. Keimah hi insiam rem thiam tur ka ni. Kan inthen chhan tur thil ngaihtuah tawh loin kan inthen loh dan kawng ka dap zel tawh ang tiin rilru ka siam a. Rosie nen kan inhmuh tur thu ka hrilh chuan a van tul lo tak a ti deuh hlak a, ama'n min hmuh a duh thu leh min lo phone thu ka hrilh chuan khatiang lam kha chu buaipui vak lo tha sin mawle a ti niah niah a, ka kal tur phei chu min hnial zui hran lo. Chhunah U Kimkimi lo kal a, ka lo hau nghal bawrh bawrh chu a nui ringawt a, ke hauh ve na chu eng he hu ah a ngai duh der lo. A nuam em pathlawi ngaihzawn chu zun an ngan ti bawk sia, a zun ai uai viau tawhin ka ring tlat tiang reng chuan min chhaih deuh reng a. Rosie bialpa kha i hria em ka tih chuan a hrilh hai hmel khawp mai. Rosie IG enin a bialpa thlalak chu ka zawng a, veng khat te ni bawk a eng emaw tal a lo hriat beisei vanga zawt ka ni. Thlalak pakhat chu ka hmu ta hlauh a, mi panga vel an ni a, khawilai hotel emaw a an lak ni awm tak a ni. A bialpa chu sir berah ding a, U Kimkimi ka hmuh chuan hei te chu Bizeta nih hi a lo ti sam mai a, a lo hre chiang nasa chu niin thian alawm an nih Bizeta te chuan bial lunghet a nei lawm. An innei tep tawh zawk mai thei a ti leh ta zel a. Rintei a tih Bizeta bialnu nia a sawi thlalak min hmuh lah chuan nimin piah phone dawra Bizeta ruala ka nula hmuh kha a lo ni reng a. Chu chuan rilru a ti buai leh nak mai a. Rosie nen chuan a inngaizawng lo ang, i hriat sual mai mai nia a tih leh chuan chhang tawh lem loin ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Taka Mimi te Lucy nen in inti tha thei maw a tih erawh chuan ka beng a verh viau thung. Lucy kha maw a mizia mak lutuk ka ti ringawt a, a phut khat deuh tawh nui hak chunga tih chuan A hre chiang viau a nih ka ring deuh a. U Famkima bial nu hlui lo nia ka ti erawh chu awih vak lo a. Thian inkawm reng an nia lawm, tleirawl lai tanga inkawm tawn nia. Mahse, an lo inngaizawng tih pawh ka lo hre hleinem. U Famkima KTP a inhman lai kha chuan a inzui ve nasa thin a. Mahse, an inngaihzawn tak chu ka lo hre miah lo, a ti niah niah a. A nih, Regina i hre ngai em ka ti erawh chuan a hriat hmel loh khawp mai. Tunge chu chu a ti he haw a, ka sawi zui duh ta lo. Zawt zawt chu U Mawiin a lo ti leh thin a. U Kimkimi bulah chuan tawngkam fimkhur turin min lo mitmei deuh reng bawk. U Kimkimi haw hnu lawkah keipawh ka kal chhuak a, Rosie dawr ka va thlen chuan customer an lo awm nual mai a. Lut ta mai lo chuan pawnah ka ding rih a, ka phone ka bih lai mekin Mimi a lo tih ri hi ka hre zui a. Ei, lo thleng tawh lo, lo lut ta che lo ti thuai a. Thutna min kawh hmuhna lam chu ka pan a, a la buai em avang chuan thil zawrh te chu ka lo thlek kual ve mai mai a. Dawr nghak dang nula pahnih chu ka piah deuhah thuin an ti ti dun mawlh mawlh a. Rosie lo hawi leh thin nen chuan kan innuih leh ringawt thin a. I lo nghak lawk rawh aw, ka laklawh deuh a tih chuan ka lo buk khum ve mai a. Coffee duh em a tih chuan ka hnial ve tak nain min thlit sak ta tho a. Ka bulah chuan lo ding hnaiin hmanzan khan kan inbe ta lem si lo a, ka inthiam lo hnuhnawh lutuk a, a rilru buai deuh chang hi chuan ka hawihhawm lo thin lutuk a, a ti zui bawrh bawrh a, a ho lutuk ka lo ti ve thuai a. Hmanzan thil vel chungchang kha min sawipui a tum chuan ka ring si lo a, eng thil chiah nge sawi duh chu rindan ka nei thiam chiah lo a. U Famkim laka inthiar fihlim tur hian min lo ti mai ang tih te ka ngaihtuah a, min lo ti ta se tiin chhan let dan tur te thleng chuan ka ngaihtuah ve rauh rauh a. Customer an chhuah fel hnuah chuan tawh helamah hian thu ang tiin chhak lama dawhkan awmna lamah chuan a kal a, a dawhkan a nih ka ring a, ka va thut phei hnu chuan parda in kan thutna chu zar hliah zui a, nula pahnih te nen chuan kan thutna chu a inhlat deuh bawk a, an tawng thawm pawh kan hre pha meuh tawh lo. Chutih laiin a chair chu ka lamah lo inherin inhmatawn chuan kan thu ta ran a, nelawm taka a nui chu han nuih let ve pawh ka tan a mawiin ka ring, mahse ka awm a nuam teh chiam lo khawp mai. Ih, englo a nia, hmuh che ka duh chhan chu thil min tihsak turin ngen che ka duh a, a ti hmasa te te a. Ka coffee no dah chuan ka lo insiam rem ve nghal thuai a. Ka inthlahrung viau na chungin tihdan kawng dang ka hre tawh mang bawk si lo a, a tih leh chuan a thil sawi tum chu ka la man lo viau a. Inneih chu intum hnai tawh viau em? Chu zawhna teh daih chuan min ti hrilh hai hle a. Chutiang em em U Famkima nen pawh kan la sawi dun hauh lo a. Ka lo nui ringawt chu hnual rawih hmel pu hian min lo en a, Engtik nge in tum a? a ti leh a. Chutiang pawh engmah kan la sawi hleinem ka tih laiin Tum chu in tum hnai tho tiraw? a ti leh hram a. Eng a ti teh daih nge chutiang te min zawh a? U Famkiman a sawi mi tiin ka lo zawt let ve zat a. Aa, ka lo hriat dan a nia a tih leh lai chuan engtin nge i hriat ka lo ti ve leh zel a. U Famkiman a bulah chutiang chuan a lo sawi mawni ka ti deuh a. Hmanzana an inbiak ka ngaihthlak pawh khan chutianga ngaihtheih tak tur chuan a tawng tawh a nih kha mawle. Kiman Lucy bulah a lo sawi a, ka nu pawhin a duh viau che aniang a sawi lai chuan a kiai deuh sak a. Dawhkana a kut a chet dat dat chu ka hmu reng a, ka mitah chiang takin min en duh hauh lo tih pawh ka hmu thiam bawk a. Kei ang thoin helhkam nei tunin a awm ve ngei a nih dawn hi. Engmah chutiang ka tih lai chuan fumfe deuhin in la sawi lo mi a lo ti leh vat a. Aw sawi hran lo ka ti tha ve mai a. Englo ania Chris-a hi enkawl ka duh a a ti ta a. A ngaihna hre lo taka ka lo en laiin min lo suipui la a ti zui a, eng thil nge maw min beisei hi le? Ke sawi ve phak tur thil pawh ni nghal lo chuan U Rosie engtin nge keiin chutiang te ka sawi thei ang ka ti a. Min lo thut hnaih sauh a, Kima bulah lo sawi la. Ka hnena awm tir turin i lo ti anga nangin i sawi te chuan a rilru pawh dang ve deuhin ka ring a tiin ngen tak te hian min ngen a ni ber a, chhan ngaihna pawh ka hre lo. A rem ti lo viau khan ka hria ka tih chuan nia enga ti nge maw mi hi a rin duh tlat loh ni. Mahse nang chuan min pui thei ang chu U Rosie-in A ti zui a, engtia ka puih theih ring ringawt mai nge nih hi ka hrethiam lo a. U Famkima nena kan inkarah lah heti mai te chauh kan nih laiin Krista chungchangah ber kher phei chuan a ngaihna ka hre hauh lo a ni. Mimi, theihtawpin mi lo chhuahpui teh. I tan pawh ka hnena bawihpui a awm chuan a hahdam thlak zawk ang. I chanah a han ngaihtuah ve la. Chris-a i lo enkawl tawh thinna pawi duhsak ve tak zet a nih chuan nu tel loa thanlen chu i duh bikin ka ring lo a ti zui leh sap sap a. A sawi zawnga a aw lawi lek lek te chu khawngaih viau mai la. A thil min dil ber kher chu ka tih theih piah lam daih niin kei chuan ka ngai a. Ka tih a mawi lo niin ka hre bawk a ni. I bula awm te chu a tha lutuk alawm, a ngaih thin zia che pawh ka hre tho a. Mahse kei chu engmah ka nih loh hi ka thuneihna lam a ni ve bawk si lo a. Inthlahrung deuh taka ka tih lai chuan Kima chu lo sawipui chin la, ka enkawl thei lo ang te pawh ti mai la a ti sawk sawk a. Ka hau chung hian ka lo en a, a ti awm ang lo ka ti deuh riau tawh a ni. Mahni hmasial deuh angin ka lang dawn asin ka ti ve deuh hmak a. Ngaihtuah zawng ringawt pawhin nuam ka ti lo a ni. A bialnu ve mai chauh hian engtinge chutiang thil te ka sawi ngam zawk ang. I lo sawi anga keiman ka lo sawi fiah sak leh dawn che nia. Chris-a ka enkawl min thlawp ang zawng talin tawngkam lo nei la a ti a. A hahthlak hle mai, chhang tawh lo chuan ka ngawi ran a. A sawi ang chuan U Famkima bulah sawi ta ila min then vang vang duh zawkin ka ring a. Mahni hmasial lutuk leh a bialpa fapa ngaithei miah lo chan tak ka chang dawnin ka hre bawk a. Mahni hma ka sial hreh lo dawn rau rau a nih chuan a mingenna hi ngaihthaila ka tan a tha zawk bawk ang. Min hrethiam mai rawh U Rosie, hetiang thilah chuan inrawlh ka duh lo a nia ka tih chuan a nui tawi khawp mai. A hmui a seh nauh nauh a, a awmdan chu khawngaih viau mai la, he thilah hi chuan ka pui a rem tlat lo a ni. Rei awm tawh loin ka chhuahsan a, muangchangin dawr lam ka pan a, ka chawmawlh zo vek maiin ka hria. Dawr ka thlen chuan dawhkan hnung ber lam panin tukverh bulah chuan ka va thu a, U Mawi min lo biak pawh chuan ka ngaihsak zui lo. Ka phone message lo thleng chu Rosie hnen atangin a ni a, Mimi, kan thil sawi kha U Kima hrilh suh aw. I lakah pawh ka inthlahrung lutuk a nia, mahse, ka dinhmun chu i hriat ve tho kha ka rilru buai em a ni tih min lo thawn a. Ka chhang let lo va, mahse ka awm a ti nuam lo zual deuh deuh a. Ka u lo kalin ka phone chu a rawn bih a, eng thil nge in va sawi dun a tiin min lo zawt bawk a. Ka hrilh chuan a lo teuh leh viau ka rin laiin a ngawi rauh rauh a, ka beisei loh deuh thil a sawi a. Naupang vanga ti nih chiah pawh ka va ring lo em i mite. Inthen tir nan cheu hman a tum a ni lo maw? Tih dan thiam a bulah a sawi ang chuan ti ta la. A then duh mai dawn che tih chiang reng a, a reng reng a. A bialnu mai i nia, mi pangngai tan chuan i inrawlhna chi ni lo tih a hriatthiam theih vek alawm. A rilru kawi nih kha hmu duh tawh reng reng suh a ti daih a. Chutiang zawnga ngaihtuahna chang ka lo hre miah lo chu mak ka inti deuh a. Sawi ta ila kan inthen phah hial lawng maw tih chuan ka ngaihtuah ve tho nain ka laka rilru chhia pu turin Rosie chu ka lo ngaing lo a ni. Ka tan nelawm tak khan a awm thin bawk si a, min lo ngaimawh ru ve hle ni thei angem? Hmanzana a thil sawi ka hriat khan U Famkima nena bul tan that leh a duh thu te a sawi nih tak kha mawle. Ani hian min beih a lo tum reng emaw ni dawn chu ni. Dar thum rik hmain U Famkima chu lo lang hlawl mai a, i hman tawh em a rawn ti mai si a. Hmanhmawh deuh chuan ka intuai tha thuak thuak a, chutih laiin Khawngain kal dawn tiin U Mawipui chuan min lo zawt sek sek a. Kan han leng khawthawng ve lawk ange tiin U Famkima chuan a lo chhang a. Kan chhuah hnu chuan MC ah kan lut kawi a, kawr min leisak a tum ni awm tak a ni. I duh ber i thlang dawn nia ti leh nghal a. Bialpa te thil inlei tir hi ka ti vak ngai lo nain U Famkima hi chu hnial hi ka hreh riau zel a, thil inleisak chungchangah chauh lo thil dangah te pawh niang chu. Kawr nalh leh man to ang reng deuh hi min leisak a, chumi hnuah tle reuh dawrah Kan peng kawi leh a rangka chak thi nalh deuh hi min leisak bawk a, a locket ah chuan fairy ang deuh te reuh te hi a awm a, ka ngainat zawng tak a ni. A motor dahna kan pan thlak lai chuan ka bag a a sana tur ka leisak chu ka lo phawrh zal zal a. Motor a kan luh hnu chuan a kut laiin ka bun tir mawlh mawlh a, a sana lo bun sa lakah chuan ke thil leisak ve chu eng tham mah a ni lo. Mahse ka ti ve laklawh bawk sia ka bun tir lui ta tho a. A lawm thiam khawp mai leh nghal a, a sana bun lai chu a phelh nghal hmak a, ka bun tir zawk a thlek vang vang lai a, a lungawi hmel chu hmuh a nuam tak zet a ni. Enge tih i chak sawi la a tih chuan ka inngaihtuah vang vang a, khaw pawn vela tlan chhuah ka chak thu ka hrilh a. Chu lam pan chuan a kal nghal a, kal duhna bik te nei em tia min zawh chuan i duhna lam lam a ni mai ka lo ti ve zat a. Bawngkawn lam panin kan tlan vang vang a, beraw tlangah kan kal dawn mi niang ka tih chuan a bu deuh nghat a, ka kal lohna rei tawh khawp mai a, Shillong a ka kal hma ka bialpa nen khan kan leng dun fo thin a, chumi hnua ka kal lehna hmasa ber tur a ni nghe nghe. Tlaiah heti hian kan leng dun thin dawn nia tiin min rawn en pah zauh a, a nuam dawn hle mai ka tih laiin ka kut a rawn ban a, ka lo vuan ve zat a. A bula ka awm takah chuan ka rilru tawt zawng zawng te kha lak bo ang duak ni mai hian ka hria. Tunlai i buai vak lo mi ka tih chuan buai tho e mahse ka ngai che a. A tih ri chu hriat nuam tak a ni. Min lo ngai ve thin em a ti zui leh a. Ngai thin e i buai sia ka lo be hreh thin zawk che a. Lai ang reng taka ka tih chuan ka kut chu a rawn hmer deuh salh a. Inthlahrung mah ta che, i duh hun hunah min lo be thin dawn nia. I bulah hian ka nelawm loh thin lutuk em? A zawhna chu chhan vak dan pawh ka thiam lo. Zep loah chuan chutiang chu kan niin ka hre deuh a ni. Ka nel tho che lawm ka ti a, a nui hmel chu ka hmu tha zual kher mai. I thil tih chak te lo ngaihtuah la, hun kan neih chuan tihpui zel che ka tum dawn nia. A ti zui leh a, tunah tak hi chuan a awm a bei a, kuah tluk a chak ka nei lo a. Duat deuhin anin min lo kuah bawk sela tiin ka thil ngaihtuah vang chuan kan nui a, min lo en rang khawp. Beraw tlang kan thlen chuan motor atanga chhukin khawthlirna lam panin kan kal a, tleirawl rual lo awm ho chuan min en duh hlawm khawp a. U Famkima'n ka darah rawn kuahin min chhohpui zel a, khawthlirna hmunah chuan inngheng rialin kan thu dun a, thli thaw heuh heuh chuan hah a ti dam sawng sawng a. Puitling kan awm ve vang nge mawni tleirawl ho chuan kal sawn thuai a, kan pahnihte chauh chuan kan thu dun a. Ngaihawm taka min melh leh chang chuan ka lungphu a rang leh thin. Min rawn kuah a, lo hnai teh tih leh a awm ngheng a min pawm a rual a. A rimtuiin ka rim chu a tui vang vang khawp mai. A taksa lum ka nghen takah chuan keimahah danglamna a rawn awm chawp chilh a. Boruak ka nuam hle mai a ti a, a tawng zawnga hrawk bawk che ralh ka hmuh te chuan ka mur sung sung thei hial a ni. A lo hawi nen chuan kan mit a intawng hnai viau a, min fawp turin a rawn kun hniam nghal bawk a. I hmel tha tak zet a ni, zawi deuh sup a tih hian min fawp a, ka hlim a ni, ka hlim tak zet. Rei deuh mai chutah chuan thu in kan titi dun a, a zin tawhna hmun te min hrilh a. Ka kal chakna te min zawt a, Simla ka kal chak ka lo tih chuan kan inneih hunah honeymoon hmang turin kan kal dawn nia a lo ti zauh a. Chuta min rawn en leh chuan awmzia nei hle in ka hria. Engtikah nge kan inneih dawn a? Uang deuh tak hian ka ti a. A ngawi vang vang a, a jacket ipte zenin zungbun bawm hi a rawn phawrh ta mai a. U Famkim, a chet lak dan en chung chuan ka ti deuh hluai a. Ani ka hmaah rawn thu hniamin zungbun bawm chu a hawng a, Lo hlauthawng viau lo la, a hun pawh i duh hunah ni sela i pawm thei ang tiraw? Thawk pawh ka thaw tha ngam lo, min ti dang zo vek alawm mawle. Engtin nge hetiang te i tih a? Kan nui a, ani pawh a nui ve tho. Ka mal chunga ka kut dah chu rawn la kangin a hmui a tawh tir vang vang a. Ka awm chhunga ka lungphu chu rawn ri dup dup tawh mai hian ka hria. I bun duh em? a tih chuan a zei lo ti dawn ila, hei bak ka zei turin ka duh chuang bawk si lo a. Ka tan hi chuan U Famkima hi a tha famkim ve chiang em a ni. Zanin inrinni zan a ni a, khami thleng kha kan dah leh phawt anga tichuan kan kalphung pangaiin Pathianniah chuan story kal lai kan chawl thin a nih kha. Kan chawl leng a, Pathianni zing dar sarihah Bible kan dah leng a, chuan chhun lamah a remchan dan a zirin Compile story kha eng emaw ber a rawn dah leh ka lo tum bawk ang a, a tha nge. Zingah hian Bible hi ngaithla ve thin teh u, in khaw ro hlawm si viewer a chhe thei lutuk. In chhiar peih bawk si lo, ka chhiar sa tal hi chu lo ngaithla rawh u.